clear tu le ngai thatu duam tak tak te in zawain chi bai le vekule ole tun trunga chun kum sang ni le som panian ti chu the body ti chu kan clear ho ve thung don ani zanare to hlea chu ti lai chuan watchman chu man mo takin atlan chia ram hnuai atanga kongpui aron tlan thlen chia chuan kar chuan aron sulet top mai Jamie Pena chu police commissioner hania tuwe mo hian chu thil thleng chung chang chu aron hril thuaya watchman chu athiam lova ma se dam doin andani ambulance ma dam doina hanron da lai po chuan engma a hre to lova ma se voin hian chu thil ringot chu ha thleng ho lo mai chu mi zan chuan Maika Villa Verde ruang bon na anda that chu abo dai maya Maika Villa Verde chu pharmacist lotling takania chunu chu company danga po investment tam takti in meche lotling takani a unau nu te pahni Luna Villa Verde le Gloria tenen chuan sumdon na hanbe howa azin na atanga aron thlen nu reilo te a athi tangot mayani California atanga aron thlen nu loka chuan heart attack in a borala ruang da naina security camera zong chuti chiat vekania ma se mak takin security camera pakhat veng tu thala tu chu ti chiat ane velo thung chu video atang chuan veng tu pa chu ruang da na hmun lama chuna kalani ti kan hmu theya ma se reilo te a hlau thong takin atlan chiani ti po kan hmu thei Maika chu chemistry teacher lano pang tak mai Alex Uloa nen chuan anin neya Alex chu anupui thi ma lok chuan directora an hlangkai hlim hlol lania Maika unau nu te chuan Alex chu haron hnem liama ma se ani chuan alo chon lem lo atuarna berom zia zang chuan alanga ma se an kal liam chau tia chuan apartment pakhata chuan aron kala chuta chuan abial nu Carla chu halo om Carla hena chuan anti turang ang chu hanti felto ni na hrila tuna chuan anupui chu haboral to a lim takin anin nei thei to ang tia varil ti chuan engamo han in duna chetilai tak chuan tuwe mo hian Alex chu aron bia phone han lak che chuan police lama train aron bia ni ti a hretheya police te chuan anupui ruang bo thu chuan ron hril Carla chuan mak ati hlea inupui chu athi chiang chem ti na zot ani chuan athi chiang e ni ti a soya Inspector Jamie po chuan chu ruang bo chungcha chu haron chui ve zela enge thil diklo om theyang ti in apasal te po chu zona haron zot ve ani ama han ho theyo mangle a ruang laka le zel po kuthak du turo mang chu han zonga Jamie chuan Alex chu zona zot zelin anupui ruang bo lai khan khoyang e om ti na zota Alex la chuan damdoi dor lama om thu alo soi ve mai bok Inspector Kaliam nu chuan Alex chuan abial nu chu hawa bia thil thleng chung chang chu hawa hril vek mai Carla chu habuai zota tu tenemo an thil ti chu han hre chu don tange ni na ringa Dr. Tabia churon thlengin ani chuan mika chuan engwanga heart attack nei nge ani chu har hiat big lo thu soya a main engnat na emo halo nei to mai the ani ti na soya Alex soidan anga thlona chuan a hlawa ni chuan chu wangpo chuan heart attack ani mai thei ti na soi ma se doctor te po chuan chu unproved thei big chuang lova chu ti lai chuan inspector chuan ngai dan dang alo nei ve thung tu emo chuan Maika ruang chu arubo ni na ringa a chan po fin fiana om theite a thup du wang ni na ngai ani chu thuwa chuan apasal chu a ring hlel tlat mai le ngala Inspector ngai po chuan kumsom liam ta khan anupui chu alo chan ve to a khapti anupui car accident a aboral nuwa po khan anupui chu ladam tlat ang hian angai tlat te soya chuti lai chuan building a light chu haron thim zuka Alex chuan thomeng mo danglam taka ria ruang da na lama tang chu na ron ria ni ti a ria ti chuna pan phe ta threm mai ruang da na chuan mak tak mai in anupui bung ru tam tak mai chu halo oma bur pakhat alo om boka chu bur ngai mai chu ani anupui in tura apol kha chu thil chu anupui thi ma da ka ria ta khan anupui zu in tura khan apol kha ania amma a thil thleng to chu ron lang non le in Alex chu anupui in turin zuno khathia ron choi meka
chu ti lai chuan mai ka chu batapa chuan alo in buala ma se ani chuan dar ku ari ma chu engmai in ngai lo an han in fopa ma se Alex chu lep lama akala ngai si mai ka chuan apasal hna chuan engpo adu apiang chu ti turina hrila achan po tuna chuan director ani to tir hril Alex chuan akal chu sana ma se nu pui chu en tharenga anu pui chuan zu chu a in nge ani ti approve office thlen hnuah chuan Alex chuan mai ka chu habia an kalna tura chuan akal thei don lo thu wa hril mai ka chu ha nui maya ma se restaurant pakhata chuan dokan lo buk turina hril zui chuti lai chuan police te chu chulai mun chuan ron thleng ve ta lokar lo in hong huang mai te mai ka bung ruwa lo om ta te Alexa lo om te han mu chuan bung ruwa chu ha han check chianga a bung ruwa tang chuan mai ka phone chu ha bo ani tian that hei ti chuan Alex chu ha han dap ta a Inspector Jamie chuan Alexa ip te tang chuan bur chu ala chuak ta chu bur chu turani ngei mele ma se ani chuan chu thil chu chuata lo tla a chhar thu a soya man mo takin bathroom a chu na luta Carla chu hawa bia Carla hena chuan tuin emo atur bom chu anlak chu thu le ruang da na hmuna anda thu chu hawa hrila Carla po alo chi ai kher mai tu emo chuan an ruam man na chu ha hra chuak tange ani di na ngaya chutian in biak nuwa chuan Alex chuan tu verlam chu ron bi ena invitation card hi hawa mu chuak lol mai chu invitation card a chuan amma a maika ne na restaurant pakhat a in mutura dokan abuk na nge ya local tura som na chu halo ni invitation card hnunglama chuan amma a Carla a message na chungchang chu alo in ziaka chuti lai mek chuan inspector chuan chung lai vel chu halo la en fi azela ruang rubo tu chu air vent atanga lut ani ti aron thethei camera power line zong zong chu halo tan chum veka air vent atang chuan ruang chu halo la chuak ngei lo ni chu baka banga calendar te chu alo thlaka kongkhar honna ko te po alo thlak vek bok Alex chuan a han en chiang ve a chung kongkhar honna ko te chu ala laboratory kongkhar honna ko ne nai nang chi ani ti a thethei anu pui chau chu a kongkhar honna ko hre chun ania Alex chuan thilom zia chu makati tel mai chuti lai chuan fire alarm chu haron ria mitin mai chu tlan chuakin kangme lo chuak ta ni an ngaya chuti lain Alex chuan Carla chu halo bevele thung tuemo chuan ruang dana kongkhar ko chu alo thlak ti wa hrila chu an ko chu Carla ne na anin mu ni chi kha halo ni chu thu chu anu pui chi kha na hrebok sia chutian in biak lai chuan banga anu pui ruang chin chian alo in tar chu hmuwa ti chuan mai ka chu ala thilo ni na ngai ta chu baka abial nu ne na an chung chang kem chu a hra chu ta vek ni na ngaya Carla nen chuan an din hun chu a hla om tak zet ani ti a hra thiam ve ta ni reilo te a inspector chu pindana chu na ron let le a Alexa phone chu chu sakta police te chuan Alexa ip te atanga buran lak chu kha han lo en chianga chu thil chu dam doi hla om takania chu thil chu tuin emo a in ani chuan a in tu chuan reilo te a heart attack aneanga nu mai ro eng man hu chi lo wang tuna chuan inspector chuan thilom zia zong zong chu hre chuk ta ti chuan arin hlel chu pindan pakhata chuan a khung ta chu pindan chu ruang dana pindan bulmai khania reiwak lo hnuah chuan Alex chuan ruang dana tanga anu pui hladu zong tak mai ron in play riai chu ha hria ti chuan ruang dana room a chuan ron lut ta ruang pakhat Javier Alonso a ruang chu haron pan phea phone pakhat chu lo omin chu phone chu maika chuan aron be mek ani Alex chuan phone chu a han la a thom maksak danglam tak mai a hreta ma sere lo te a phone chu ha top le maya Alex chuan anu pui number chu a call le ta ma se a ma a maika ne na an kaldun na tura restaurant a book to a restaurant waitress chuan phone chu halo latlat mai chunu chuan chu phone chu
chu restaurant a tuin emaw a thei nghil ani thu a lo soya tuna chuan anupui chu tuin emaw an tanpui ngei ni na ring het ta burmaya a hma a maika ne na ami pahmu chu anupui tanpui tu ni na ngai nget burmai maika chuan chupa chu psychoanalysis nin a soile ngala inspector chuan Alex chu zona azot leya ti chuan Jamie chuan Alex chu anupui tura hrai hlum le a ruang rubo zuya chuan a puwa ti chuan detective chuan Alex nena chuan anupui nen chuan en tin nge anin ton tin a zota Alex chuan maika nen chuan kumsom zet anom dun to thu a soya clear car pakhata vacation an mang duna chuta tang chuan a in hri ani na soi inspector chuan a thil record chu play in Alex ina an vakal khan Alex chuan khati hun lai khan damdoi dora akal thu a soya ti chuan inspector chuan damdoi dora a thil lei chu hazota ani chuan hansoi mai tur chu a hre hau silo chumi nuwa chuan private investigator Javier Alonso a file chu a ko mu leya chupa chu anupui chuan a thi main alo hayar hi haloni chu file atang chuan Alex chuan ngai zonga ne ani ti chu ha hriat theya chu wang chuan anin nei na chu a nget talo hle maya tual tha na thlen na chan po ani the ani Alex chuan ruang dana khan Javier Alonso a ruang chu a mu ti a hra chuak thuta ti chuan inspector po chu ha hruai ve ta ma se ruang bula ming in ziak chu alo danglam ta dai mai chumi hnuah chuan Alex chu bathroom a chuan a lut leya Carla chu va biain thil thleng chung chang te awa hril Carla chuan tuin emaw chupa flash drive chu an kongkhar bula alo da ti a soya chuta chuan Alex anena an thalak tam tak baka anin biak na record te po a om ti na soi maika an ti hlum dan chung chang te an soina te po chu hatel le zela tuna zet chuan Alex chuan anupui chu ala dam nge ani ti a ring het ta Carla chu an in chu chu san thuai tur chuan a han tia Carla chuan hlau thong takin in chu ha chu san ta vandui thla takin kar chuan ani chu ron pana anin biak na po atop mak mai Alex po a buai zota inspector nena chuan ponak vakala Carla vachan tur chuan angen taruai maya mase an ni chuan remanti saklo hle mai si ti chuan Alex chuan Carla nena anin ngai zon dan zong zong chu inspector nena chuan a hril ta veka Carla chu chemistry teacher ani laya a student lui ania mase chu ti lai chuan maika nen chuan a loi nei to si Carla la chuan mei ni ngot chu hadu bik si lova ti chuan anupui chu tur hmang chuan a hrai hlum ta ni mase a tur hman chuan nu ma anu chialova chu wang chuan mithi chu heart attack ang mai na lan tirani ma se chu tiang te a thlen tak noi sia chuan Alex chuan maika chu aladam ngei ni na ring ta a Carla ne na anin ngai zon dan zong zong te chu anupui chuan a hria ni na ngaya chu baka ama tha tuma an phiar na te po a hreta vek ni na ngai ani ti chuan anupui chu thiderin alaka chuan Phuba ron lata ni na ngaya chuti lai mek chuan police te chuan Jamie chuan ron bia thil poimo an ron hril Alex ina chuan ruang lak chuna tura man ro poimo tak tak te chu an mu chuak ti an ron soya chuti lai chuan watchman po aron har chu ve ta a duty zana thil thleng te chu ha soya a duty lai mek chuan ruang da na lama tang chuan thomak taka hria in chunga chuan valutin ruang pakhat chu abo ani ti awa hre thei lifa chuan ruang pakhat chu hmuwa ruang ava pan lai chuan mai tuam pakhat chu ron lang thutin silai chuan a ron tin ta aron ka tak thuai sia chuan watchman chu rang takin na tlan sia building atang chuan tlan chuakin motor khan a ron suzui ta ni inspector chuan an fin fiana nei ang atang chuan mai tuam chu tu dang ni loin Alex nge ani thu a soita ma se Alex chuan ani lo thu soin anupui chuan lema chang mai ni na soi ve tlat mai inspector nena chuan Carla chu zong mu thuai turin a hrila ala damani chuan athu soi zong zong chu adik vekani ti an fin fia theang ti na soya ti chuan Jamie chuan anau te chu Carla omna chuan atira chuti lai chuan police te chuan mai ka ruang chu Alexa in bulmaya chuan an mutasi Alex chuan thilom dan chu makati tol maya
chuti na ka lai chuan Inspector Jamie chuan Alex an hena chuan Carla omna a soi chu police ten an vai en fia to thu le chu ina chuan tu ma an chen lo thu a soi le ta boxia chu mai ba ka Alex a thona school a khan Carla mingpu tu ma anom lo thu la soi zui Alex a chu aril ruwa boi ta kher mai le Jamie chuan ruang chu en fia tur chuan labo turin an autte chu atira Alex nen chau chuan an om tak nuwa chuan Alex chuan tlan chu atum ta thut mai ma se thui po atlan ma chuan a om chuna tia ambulance ko thuai turin a hril ma se inspector chuan a thu soi chu hangai poimo lo hle maya Alex a hena chuan thu dik tak chu ha soi ve ta kumsom liam ta khan anu pui chu car accident vain a borala chu accident thlen tir tu chu Alex ale anu pui mai ka te chu an ni motor accident an thlen tir nuwa chuan an pahnih chuan an tlan bo zui le nga la dingin tran pui ngat se chu anu pui chu an chan thei tur ani si van doi thla takin an motor number chu Jamie chuan alo chin chi hau lo maya ma se vanei thla takin a hnunga chuan a fanu chu a thua a fanu chuan an kara thilin khai Avalon Hotel ti inziak chu halo mu thei hlau mai ti chuan inspector chuan kumsom zet mai chu hotel chu haron zong ta ma se a fanu chuan anu sulhum tu te chu Alex le Maika chu an niam ti a chiang big lova ti chuan a fanu Carla chuan Alex chu angai zong tran ta ni khat chu Alex chuan amma a anu an tha chung chang chu a soi chuak ta ti chuan Carla chuan Alex chu ne in Maika ti hlum tur chuan thuarona ti chuan Alex chuan anu pui chu tur chi khat han ina chumi hnu dar karia ta mi ti hlum thei hnu ma eng ma nu chialo mang chuan anu pui chu a hrai hlum ta chu atur man ngei mang chuan Inspector Jamie po chuan Alex chu halo hrai ve a Maika ruang rubo tu po kha tu dang nilovin Inspector Jamie chuan ia a fanu nen chuan tang rualin chung thil chu han lo ruah man vek mai hi alo ni Alexa ina le Alexa kara chuan Carla chuan fin fiana om ang te chu halo da vek maya chung thil zong anti chan po kumsom liam ta Jamie anu pui thina wanga Phuba an lakna chu hani reivak lawa chuan Alex bo chuan heart attack anei thuai dona Inspector Jamie po chuan a Phuba lakna chu hazo to nge yang ti chuan movie chu halo top ta clear tu te idu zong ani chuan khonga in like le subscribe kha mi lo me sak ve ta che